thon thu kan ngai thale dona rei tak chung chu hei kamu mal hlei thei lo ka in thla hring em a chuti to line ka thian nu o ka ron da soisel deuh te point oma soisel lem lo te point om thawa ka thian nu o kha han da that ve hrim hrim hi ka duwa a hlu ka tia chuwang chu ani pakhata thian te o han da that ve nan hrim hrim a rem chang ka ti em wang ani pakhata pawni sera tun tum chu keima o ngei ka ron hmang dona chu lova ka ron che khat ema chuwang chuan tun tum chu thon thu pahnih ka ron ti dona min lo subscribe te kola han ti deuh zo te kha ka in thla hring ang reng khopa tun lai phei chu hei ka chet tam lo ema wang hian ma ro chu min lo khongai ten om chuan in lo la subscribe lo chuan min subscribe sa mula ti te kha kala ron soi ve tra la ni chu ka ron chet khat ni tuin comment ten lo la da thina wang hian in kalom em ti kha ka ron soi tel bok tu ni tun tuma kan thon thu ngei thlang ma sak tur hi nurse o matsu ti ania hei kan ngei thlang ma sak na chan jok tur chu engemaw ti tak hian alung len thlak ro ve mai ka tia chu wang chuan ama ro chu enge lungleng dewa hanin ti top ngot mai hi a tha ka ti lem lo wangin alung len thlak jok hi kan ngai thlam ma sa don ani nurse o matsu ti kan ngai thla ang ide da samurai chuan nupui mel thazat mai hi aneya fapa nei chun aneya aming chu fugiwaka ania ide chu indomi ania a hna wangin alalpa tan na thokin in atangin rei tak tak chung akal bo thina chuwang chuan an fapa fugiwaga anu le anars rin om takin an enkola anars ming chu matsu ania anrama aming om zia chu pain thingkung ti na ania chu pain thing chu chaktha in a hring ranga chu ti ang chia chuan chu nurse chu danglam ngai lo ni in atwara chelin atlo hle ni ide ina chuan ngun hnam hlu tak mai hi a oma anina kolve ma hian ide te hnamjinga an pasal tha chuan indona hmuna mi zariat somli lai tha nan alo mang to ni he ngun hnam hi ide a rohlu ber mai hi ania a in chunga a hmun him ber mai pathian te ada na hmuna chuan ada jing tin le tlai tin chuan no pang fugiwaga chu chung pathian te chibei buk tur chuan a local thina chu mai ni lovin an thla tu te hriat reng na le za na chibei buk na anei thina ni chutianga ati lai chuan nurse matsu po chu abula chuan alo thing thi ve thin boka jing le tlai tin hian fugiwaga chuan ngun nam chu min hmu ti ro o nurse matsu ati thina matsu chuan te reng mai kalalpa ngun nam chu ka hmu ti rang che ti in alo chang thina ni chuta puan sen a mor fema rangka chak ronga chei moya tuam ngun nam chu la chuakin le atuam na puan chu phelin chu ngun nam steel siam tlevur mai chu fugiwaga a hmu tir thina chu vele no pangchuan chu ngun nam chu za na chi bei buk turin a chalin zampher asik thleng chuan akun hniam thina zanmut alo hun vele matsu chuan in ommut na hla a sak sak thina muhil ro le kanau du tak tui takin muhilang che thuruk chu ishia angem hare o nenin yama thuruk chu muhil ro le kanau te du tak muhilang che thuruk chu ila hria ang o nenin yama sajupui za om chu za om tak beng han sei zia mai chu engwangin nge chu tiang chu ani a o kadu ber thuruk chu ila hria ang anu chuan mau chi chu a eya ngoi toro le anu chuan lakwa mu a eni bengseng to su le kanau du tak tui takin muhil toro le tuna chuan thuruk chu ishata ti in azai thina chutianga azai zo chuan matsu chuan tuna imuhil thei tongem kalalpa fogiwaga ti in azot le a chuno pangchuan kamu tonge o matsu ti in alo chang thina nurse chuan longai thate kalalpa imuhi lemo I har emo po ni sela hrerangang che ngun nam hi iro ania ngun nam hi irin na ania ngun nam hi I chan to ka khwarel ania ngai hlula veng tatla kol tharangang che atia fugiwaka chuan kamu hi lemo ka haremo ka hrerangang ti in achanga
ni kha chu ni thalo tak mai ania fukiwaka nu chu adam lova athi tamaya chuwang chuan ide ina chuan na satakalu sunna alo thlenga engle khole kumte alo ral zela chu samurai chuan nupui dang anei le ta alaka chuan fapadang anei le a aming chu goro ania chumi hnu chuan ide chu lambun ni in an thata arwang chu in lama hon ni in thla tu te an phum na kyanga chuan an phum ve ta ni chuta chin chu fukiwaka chu ide ina chuan alu ber chief alo ni ta a masela lady sadako anu ron chu alom lo hle maya athin lunga chuan khak na hlir mai a oma ameng khuplap chungin anote chu apoma achwa pui dei thina zan alo ni in khuma chuan tleiwa thak thakin a in let thina ni kanote hu ko do ani hi fukiwaka chu ide in chunga chief ania hei hi chu ama ma ani achunga thil thalo lo thleng ro se kanote ku do a han ni mai tur chu ka ngai thiam mai lowang chuai chuan ka kut pahnih nge hian ka rek hlum zok mayang ti in chunu chapo tak mai chuan khuma in let chungin angai to thina fukiwaka chu kumsom panga alo tlin chuan kor cheto tak hak tir ni in a ina tang chuan no chua ania engma po abun lo mai baka eitur chete ma pek ani lova akal konga man turang ka chak them khat po pek ani lova e khai lady kanu minti dan hi atik lowani engwang ni ka chanwong nge chu min lak sak ni ti ina zota chu anu ron chuan chu tiang chanwo ti vel chu ka hre ve love kalro I theni photchani chanwo tur chu zong turin kalro I unau pa goro hi ide in chunga chief ani to e atia chutia soipa chuan kong khar chu a khar khum mak mai boka fukiwaka chu namen lovalungai chung chuan a in chu a chwa santa a kong peng thuama thlen chuan anars o ma chu chu ama tok turin alokala azin konga kalve tur chuan aron in pe at maya akor fol chu the ania akuta tiang akenga vothlep sandal abun boka fukiwaka hnena chuan kalalpa khovel top thleng po zui tur che in ka in peye aron tia fukiwaka chu atapa anars oma chuan abe ngala anena chuan o kanars kapangun nam kha eng tin nge ni tang le idengun ham hlu tak mai chu ka hlo to ani hi ka ro hlu tak chu ke hian ngai hlua veng tha kol tak tur ka ni sin ma se tuna chuan ka hlo ta sia ka wahan van duai tak em ka cheta ve ka ni hi chu tiang bukin ide chung in chung khur po atia anars o ma chu chuan o chu tiang chuan soima ta che kalalpa hei rang ka chaka oma I kalna tur lama chuan kalla kalet le anga ide ngun ham chu kalo veng tlatang atia ti chuan fukiwaka chu anars o ma chuin rangkachak ip apek chu kengin akal tani o ma chu ve thung chuan in chunga pathian te anda khom omna chu apan ding ngala ngun nam chu la a alal palano pang takin akol thei ma lo chu him taka ada theinan lei thuk takin a lai chu ta chuan a phum ta deya ma se hun rei poral ma chuan lady sadako chuan an ngun nam ser chu a om lo ani ti a hre chuak ta a chu vele chuan nurse kha ani chiang mai nurse khan a runi chiang mai tu emo khan ka hne na han throi te u ati chul maya lady sadako mi te chuan o ma chu kut te chu dim baksak lo hian an phuar saka an pi hne na chuan an ron hruai ta a ma se engtin po ti sela o ma chu muite chu char ang mai hian a in chip kat maya thukam khatma soilova lady sadako taknial po chuan ngun nam omna chu azot chuak thei bik lova a mui pan tak mai chu a chip mak maya henu hi alulul nge mai engpo ni sela athil ti hi ati dan tur ka hrialom atia ti chuan o ma chu chu rip chung thim taka chuan akal hnan tir ta chuta chuan eitur le intur reng pek ani lova ni tin mai hian lady sadako chu chulai rip thim tak kongka chuan avakal thina le khoyange ide ngun nam ser chu a oma isoidonem avati thina
ma se o ma chu chuan tong kam khat poin alo chang ngai lova engle khole o ma chu thim thama chuan tapin oi ka rei le awahan poi tak em kalal pa no pang tak tan po ka chuak le ngai don to si lo chuti chung chuan ide ngun nam chu anei ngi tur aniang akong ka zong munge tur ani atia o matsu tan tirani atanga ani sari nani ania ni puilai ani wangin ladies dako chuan inti dai nan ti in huana anin te chuan a thuwa chuti hun lai chu tlai lam ania chuti lai tak chuan huana thingle pangpar te omna lama tanga alampana meiche pakhat local hi a hmuwa chu meiche local chu a cherina dol dang hle boka alo hnai zel chuan a in then deuh der hian a hria akal te chu a petek deuh te hian a hriat boka ladies sadako chuan tinge a avamak vele heta hi o mat chu a oma anila rip thim tak chunga khunga ni sia atia chelo chang lo chuan thu chungin a lo thlir ran maya ma se o mat chu local zela ngun nam a phum na hmuna chuan a kal ding hala akut zung tang mang chuan leichu a hai tan ta hala chuti pa chuan a tapa a rum boka leichu a hai ton boka lungte chuan a kut te chu an a thi se sungmaya chuti chung chuan leichu a hai lui ze la a to pa chuan ngun nam chu ala chuak theita puan senduk atlang rang ka chak ronga thui para tuam ania chungun nam chu atuam na pon chop chuan a poma ring takina auta chu vele ladies sadako chuan meichia tuna chuan kamanta chelom ide ngun nam po ka kuta om ta boke ati roi maya chuti pa chuan a huana inte atang chuan ron zuang chuaka chakzet mai hian a ron ta o ma chu a korbana man tum chuan akut chu a phar waka ma se chu meichia chu aman lo mai baka ngun nam taknial po chu ala man lo a chan po chu meichia le ngun nam te chu kol phe ang mai rang chuan an lo bo dai maya chu nu chuan bo rok mai chu awa hai vel ani chu rang tak mai rip thim tak mai omna lam chu apan le ngala mi te chu eng ron chi turin atia chulai rip chung thim tak mai a chuan o ma chu khongai thak tak mai chu rip chung thim tak mai chuata chuan vot thlar mai le thi in an va hmul ta ani chu vele ladies sadako chuan nufing tak mai kha ka hne na hen ron throi ngal ro u atia ti chuan nufing tak chuan ko ta a alo thlen vele chuan ladies sadako chuan engtia renge hetiang hian a thi to ti in azot ngala nufing tak mai chuan ril drama thi ani hi ni liam ta khana boral ani thatakin phumula athang me chefel takani sia atia idengun nami ro chu mu ani velova fukiwa ka ve thung chu athlen na khwalbu ka khuma chuan ain let maya alanda chuan akhumbula chuan anarsu lokala akhum sira ron thin thi hi a angbera oma chu chuan tuna imuhil theitongem kalal ba fukiwa ka tia ron zot ni hian a hria chuta fukiwa ka chuan tuna kamu hilang oma chu alo tia oma chu chuan longai thate kalalpa imu hi lemo I haremo po ni sela hrerengang che ngun nam hi I ro ania ngun nam hi irin na ania ngun nam hi I chan to ka khwarel ania ngai hlula vengkatla kol threrengang che aron tia ngun nam chu apuan ngai sendukle atlanga rangka chaka chei moi chu fukiwa ka kyanga chuan ada chu naw chu amuthil lai chuan ain leta chu ide ngun nam chu akut chuan adom ran maya fukiwa ka chuan kamu hi lemo ka haremo ka thi ani emo ka hrerangang atini le kha jong kha thon thu kan mi thak the ni ya dot le kan lo ngai thlang thon thu pani na kan lo ngai thalenga tuntunga kan ngei thak tur hi steel tiang ti kan ngai thave thung don ani hi chu lunglen thak lam ani kherlowin ka hria manla hian Peter pakhat hi a oma ani chuan ram hnuai kyanga hian inte takte hi aneya chu a in hnunglama chuan huan aneya a huana chuan thlai chi hrang te an trowa chu mai ni lovin bong pahnih pathuma nei boka chungte awang chuan a then om te chuan Peter hausa tak nin an ngai hiala a opo an otle rengani
chu Peter chuan a huana hna a thaw thei chung chu a lung a le ngai lova mal tak po in a in ngai lem lova ma se hnu dewa chuan a lo dam lo ta a hma zong ain a chak lova chuta zet chuan mi tuemo kom tur a du ta hle maya chuti lai tak chuan beram veng tu le anupuite thi thu a hreta hlo maya chu mi te chu a omna pialam phai zola cheng an nia an nu pa chuan an fapa no pang te mai chu khovela ama chowin an hnu chhia ta ani hi ka ta na thango tang ti in Peter chuan a ngei tua ti chuan chu no pang chu a fa ta na lak adu ta a mi pakhat hne la chu no pang chu a hne na ron thruai turin ati ta ni chu mi pano pang chu kumsom pahni vela upa ania chu anu thar chu nu fel tak mai ani awang chuan chu no pang chu lom le tur hi ania ma se van doi thak tak mai in thian swal tak tak mai te chu a kom tran ta chu mi te chu an swal hle maya mi zong zong ta na hlom an nia chu nu khong ai thak tak mai chuan anun ha dam thak tak mai thin chu a hlo ta ka wang chuan a thil tia chuan a in chhir hle maya chu tiang chuan kuming moza chu awma a topa chuan chu mi pano pangpo chu tlangwal puitling a lo ni ve ta a anu chuan nu puite hi nei ta sela a fel pha ma na a tiril ruwa ti chuan then oma te chuan kalkwalin a tu nula bernge a thanang ti ngei to in a en kwala a topa chuan pakhat chu muta a felin a in ren thiama a mel tha hle mai boka tlangwal chuan nu pui nei mai po chu a lo hnial lem lo boka anin nei ta ngala ti chuan mo le mo nei tu te chu nu in tero te a chuan chengve turin an lu tun ta ni ma se chu ti chung chuan chu tlangwal chuan anung chang thalo tak chu ala sim lo ani ti chu a hmu thei maya ni leng leng hian a thian te hne na chuan in ti hlim turin a kal thina ina alo hola in anu pui chuan engma soingam lova chu ti an hnekin alo ho ve le chuan anu pui chu tiangin a ron vo thina akum le chuan no te a hring ta a chu po chu a votel ve zela a topa phe chuan Peter chuan a en liam mai mai thei ta lo chu pa tha che tak mai engma ti pe box si lo chuan a khosak zia chu thak atum hau lo mai ti a hmu chuan a hne na hetiang hian kum khwa omi tumem ni le mi pano pangini to lo ti hi hrerengang che tuna chuan inun dan hi i ban san hun to ni i thil chin thalo tak tak te hi thing thala inu puile no te tan hian hathok ve to ro chung zong zong pia lama chuan anni vok hi ban san to bokang che ani lo chuan sabeng tunga ka chanti rang che chu ti ni chuan i hnunga thil rit tak tak ki phuranga mihring ten an chunang che chu tianga thlen huna chuan vok ni hrom zia po i hringe yang atia ma se thu sei chuan omzia ane yang ti a be se ni chuan ati swal hle ang a chan po chu pa chu a thin rim sot maya thin rim le chal tai tak me hian ha i lei kha veng tharo ani lo chuan nang po kha ka vo ve nga lang che ati ta meya chu nu chuan thin rim mel pu tak chung hian chu tiang chuan ti ngamo atia chuta kol phe angrang hian a bangsira steel tiang chu la loka chu pa dara chuan avada a chu vele chu pa beng chu alo sei tamaya a mel te chu ron seya a ban te chu ke a alo changa a taksa te chu mulwarin tuam tamaya adik tak chuan sabeng tung alo ni ta ni chu a mel cheber chi ala ni zui chu Peter chuan in hi chua san ngal ro ti in thu a pe ngala chu sabeng tung chu zeilo zet hian a petek nok noka akalta chutia pon lama konglo oma adin reng lai chuan lai le engtia om tur nge ti po hrelowa a om lai chuan pakhat hi chulaya chuan a lo kala i hiao i va han thatak em nang ang hi alom kalo zon mek chu pu nei melini langlo boka thil engemaw iti tur kalo ngei to ngal don nia tin abenga apota chulai intero te omna tang chuan a kai son ta kumsari chungot mei chu nu lo soilok ang nge mei chuan nun hreom le ha thlak takin a huna hmanga ma se chung a hreom na te chu a in siam ani ti chu a hre to lova a swal na te chu poiti a hnekin a thinarimin a swal sot maya kumsari a lo ral meu chuan a sabeng tung vun te chu lo tlain mihringa chuan a lo chang le ta nikhat chu anina chuan a ron ho ta a
kongka avakik chuan anupui chuan lo hon saka chutia hon sak rual chuan anupui chuan kapi ifapa lo let le nia ti in au chul maya chu Peter chuan ala kai lai chu chol san lem lo chuan kalorin ang chian ni chu atel lo po hian kan khosa thavia wasin mole ma se chutia lo hota ka chuan lo lut mai ro se alo tia ti chuan chu pa chu in chunga chuan lo lut ta ma se Peter lo rin lok to ange chuan a ma zong ai khan aswal ta zoka kar engemaw zat chu adu anga a om chu a phal saka atopa chuan chu pa hnena chuan i thil ton chuan engma zirti lo che ni hi chu ba ka mi tam tak po hian zirlai an zir chhuak hlei theilo chu ni hi ma se film khurang che chingnia a ka chan tir lo na che chu tiangin ni vai chuan mihring le uite ve tur ini mai atile ta chu pa chuan i tong hnem hle mai i lu kha ka thuai sum chum sakang che ti chu a chana om chun ania chu pa chuan a hmel chu musela chuan warning ani ti a hmunge yang ma se avai bel zok tur a boi pui awang chuan a hmulova ngei to lova chutia chuta le steel tiang chuan dar chu ron sile ta chu vele chuan chinghne lian buang thung maya chuan changin chinghne lian buang thung mai chu tukvera tang chuan zuang chuak ta thau maya ui sathiam te zinga a tre roi mai te then om ten an uma a hlau thom te chu avahan na sa chiang tak em chu tiang chuan kumsari chung zet mai chu sapel tu ten an uma vot atifova arila tram hle rang mai boka thamong takak mutpo angam ngai lo ahuna lo thlen chuan a chinghne vun chu lo tla mishinga changin an ina chuan a ho le ta ma se akum sari man le na po chuan eng ma zirtir chuang lo anung chang chu a ma zong ai na thalo zoka ni khat phei chu anupui le afapa te chu avona salutuka an te teng tung maya anupui chuan an ma ni ron tan pui turin Peter chu ko ta chel chul maya Peter chu local tange ya akutin steel tiang chu ron kenga sikhan khatlek chungin chawak dum lian tak mai chu pindan chunga chuan a thlok kwal vela chutia a thlopa chuan ak atia tukver aloin honga chuta tang chuan thlok chhuaka ama ti chhevek tu a thian te chu azong ngala an hnena chuan eng thil nge thleng ti chu eng tin emaw a hriat tir theita ani chuan i phuba chu kan lak sakang che an tia hrui zen an la Peter chu re hlum tum chuan an kalta ma se Peter chu alo in ring sa thlap maya a steel tiang chuan voi khat alo hola an vai me chuan chawaka an chang ta vek meya hemi tuma zet hi chuan an hmul chuan a kalsan le to lo ani an chaw hle mei rep meya ole khati zong khatun tuma kan thon thungai thlak thei ni top ta